Ole tuna kan thlir lai mek hi company peng chhak ania company peng atang khan alang phalo dewa khi tilai khian lalrin tayar works a omani lalrin tayar works hi motor ke ri thet ngai nei te tan chuan panman hla tak mai ani a mun hi anuamin a hlalawa hei company peng chhak lok mai ni a hetia kan hmuang hian motor ke ri thet an thiam em a eng tiang chin nge an thiam ti te an ti dan tuna hian bi chian na kan nei don ani ei hi du toka an vel pan nuwa an let ling lenga ti chuan a le lampang hi an han vel pan lenga ti chuan alai an ti lenga ti chuan mam takin nal takin that takin an vel pan don an ani kan thlir zel don nia tuna kan hmu lai mek hi a tayar vel pan na khol ania ole khi tuna kan hmu lai mek vir char char khi avel pan tu per chu ni a khi hemi vel pan tu khol tak chu ani a nakina chiang deuh zawkin thlir thei po kan hem pe sei dewanga ole tuna kan hmuang hianin an la thla anga ti chuan avel lo na lampang hi avel le don ani ti khan an let ling anga a khola vu lenga ti khan tuna mi kan hmuang hianin an herpir le chur churanga ti chuan avel mam tu khanin lo vel le char char don ani ole tikhian chiang deuh zawkin kan hmu thei tura kan ngaia khianin lo vel mam char char maya chim te vel chuni lang chuanin rei tak kan bayang maro chu ol tangkai zia le na thona sat thei zia te tikhian chiang takin alang thei ani
oh tuna chuan amam to hle maya tikhian an la thlanga tayar thar an bel to don ani hei hi a roll na ani a hei hi anan roll lenga tikhan nget takin a bana wangin nget takin a roll don ani
tu na kan mulai mek hi ni china an her kan ti don nge ni khola an her mam an zut mam to kha khani a etikian tayar tharan bel to a tikian ki an fun lenga ti chuan i atiu te kha an vuanga ti chuan an la ti le fe don ani tikian ala zo mai lawani thlir zel la chuanin ati dan ilo hrepe zel don ani tunan vual mek khi poimo em maya ki nozil te aron lora khi nakinan chhum huna nozila khian airlum an pamlut don ani kita tang khian ti chuan tiu pan vual lenga tiu pa pokhan nozilom lenga chuta chuan an fit lenga chutiang chuan an ti don ani tuna khian ani na taka chuan kimi avua ma khianin achunga khianin perek temo engemo ti pop thei tai pop thei alo om nge om lo en chian masak vek phot turani a ka shil du lova ti khian en tin tak tiang mo lo en ze chin tiang kamo kasoi reng kamo tikhian a phor chuak le effect a check thale effect ani chuwang chuanin thil kan ti ni chuan ti masak tur te kan hria ta poimo a ka check masa fek phot selang chuanin a thun to sa kha phor le kher ngai lo tur ani a mara chu tikhian a check non le angai phata ani
tuna kan mulai mek hi a chhum na khol chu ni a tuna khianin an chhum to sa an la chuak don ani tikhianin darkar hi vel an chhuma a chhum khi sa em maya eran ka blut boka ti chuan an chhum to sa ti khan an la chuak anga nechina an siam kan thlir ta ka kha an chhum le anga ti chuan an chhum zwa khi chuan man thein that takin aran chuak to don ani tuna kan mulai mek hi lichina an chhum darkar hi vel an chhum to sa kha tikhian an phel le don ani ti chuan an phelanga an bel zong zong kha an hik le vekanga ti chuan tayar thatak alo chuak don ani elo thir zelang o tikhan kan muang khan tayar thar aron chuak tareng mai an kholte achangkanga an kholte tha chuwang chuanin atlo em maya than khat phei hi chu athar ai te point atlo zokani an uluk em maya pan an man la I motor ke alo ral toni chuan lungai du su
lalrin taya ruak sa hian han kala thatak le idu thu samin an lo siam sakang che